Ole chibe chachi ka buku ve ka chau ole ma sa in ka channel hi min la subscribe lo ni chuanin ko ngai in lo subscribe ve sham don nia chuan ka video ron sei tur ka thil ron sei tur hi ko ngai ni top thleng in min lo thlir sak sham don nia chuan luphut chung chang ka ron sei dona he ke ma experience atangin mo ke ma hi luphut wang hianin o lo buai ve na salut tuk hrin ka nia kalu puthina sa ema zan mu thelo hial te kan ei thina kalu phuda wang hianin kalu kan da bal deuh phei chuanin a thak mai pialama ammo ka thak lut tukin om thina ni chu youtube le google vela a tha ang anti au a tha anti ang chi chi hrang hrang hei purun sen atui den soma atui soren lulea cha tur ti ang te mai pialama hei chertui nimbutui ti ang te chuanin sada te mo ka tiang ha ka hmang nual to ni chu khang ka hman atang khanin engma a thok tak tak ka nei ngai lo ni chu a lo thok ani poin a thak kha are zuaya chuanin a awm leh ngai zela a luphut hi a rawn awm leh mai pialama a thak hi an na salut tuk ani chu kema bik tak phei chu kalu phut hi a thuru em a tia khan khuih te emaw kema ka kut aka hia ringot te pawh hianin a tla nasa thei em a chuanin paikhat chu enga emawni google nge youtube kha ka chiang ta chiah taloa chumah chuanin luphut damdawi tha lut tuk mai tuna ka rawn sawi tur hi maw sel san hei hetlak hi a bur ania hei hi a bur ani hei hi hemi hi ka hmang ta mahse ka hman kha a voi khat na chuan a thawk nghal lo mahse a thawk nghal loin ke hria ka chiang ta chiah lowa chuanin khami ka hman a voi hnih na atang kha chuanin nasa tak mai in a rawn thawk ta a kalu thak thin zawng te kha a reh ta vek a lu thak lut tuk awanga zan mut theilo te maw hei sukhar deuha endinan ka suk zawh hlim te pawh khan a thak thin ani chu hma an thak tak tak an phut an tam tak tak lai kha chuanin ka saw zo chiah te pawh hi a rawn thak nghal thin a mahse hemi ka hman atang hi chuanin luphut thak hi ka nei dangai mai lo a a phut a pawh hi a reh mak thei chu ka ti lo mahse hei a ti zia awm lut tuk ani chu luphut a kha a ti zia awm a reh mak na chu ani in ka hria chiah lowa tlama ka luphut hi chu tlem chu hlawm a mahse a hma ngeih tawh chuanin nasa tawh lo tak ani a thak hrim hrim khatiang luphut nasat awanga luthak nasa lut tuk nei tang kha chuanin maw hman nge nge chi a tha lut tuk ti kha hi in lo hria dawn nia chuanin a man hi ka lei lai khanin zali leh tih khan ka lea ka chiang ta chiah lo hei ka leina rei deuh tawh maw tunah hian mrp hi a lang thei tawh lo a chunah pawh chuan ka hmang tawh ngai lo tak ani chu a chan chu khami ka hman khanin tun thleng hian kalu hi ala ti thak leh lo a chuwang chuanin mikina a thak leh takin tih thil thuwa khala dah tha a mahse hei kum khat vel chu a thak tawh ngai lo ni chu maw chuanin a hman dan hi ka lo hrilh nghal bawk chunga a kawmah hi chuan a inziak vek tho mahse ka lo sei hrim hrim anga lusuk zawh lusuk fai vek hnuah khan minute sawm minute nga atanga minute sawm kha chiah tur ania chuanin khami kan chiah zawh khan kan tleuh leh mai anga khatiang a hman tur kha ni a chuan i luphut awanga i lo buai thin ani chuan he luphut damdawi sel san hi lo hmang ve te i that pui ang tih kha ka ring tat ani chu ole chuanin khawngaiin subscribe leh share kha khawngin min lo tih chak ve sham dawn nia.